Komodo dragon tun trum chu Komodo dragon chanchin ngai nom tak I han soile te ang a chanchin kan soi ma in a ming put chan hi han soi ma sa ila Komodo dragon ti ming a put ma hian Varanus komodiensis ti in ming an vua he ming a put chan chu eti hian an soi kum sang kha zakwa som lai borvel khan Komodo Island hi Dutch ho thu hnuaya a om thina Chulai Bora Dutch officer Lieutenant Stein van Hensbroek chuan he Komodo Island a hian ramsamak tak le lian tak ole lian chi an ti mai a ming lema dragon anti a om thu mi ti ti atangin a hria chuti taka ami chengten an tri chu fiatumin he thliar kara hian vakalin avaka plum tamaya avun le athalak chu ramsa chanchin zirna hmuna an ho tu pa ber Peterowens nena athona Peterowens hian zirchianna anei hnuwa kumsang kha zakwa sompani khan khovel hriata ramsa chithar lian tak mu chua ani thu apuanga ahminga Varanus komodoensis ti anvua Varanus ti hi tangkong lamchi soina hi ani a Komodo a tangkong lian chi ti na ani mai ome Komodo dragon ti ming a putak dan soile thuakang kumsang kha zakwa somni poruk vel khan W Douglas Barden anti America rama ramsa chanchin zirbing tu chu mi te soi huai ramsa chanchin zirchiang tur chuan a thok chhuak ve ta a chutia a han zirchian ta ka chuan leikak seitak boxi dok chhuak zo a hmu te an vun le pian mang hrim hrim te a han hmu khan man lai thon thuwa ramsa hlo omber dragon anti chu ni mel tariawin a han hre ta a tichuan kumsang kha zakwa somni pasari khan chu ramsa chanchin chu ziakin a bumhinga tan Dragon Lizard of Komodo ti in avua hetatang hian khovelin Komodo dragon ti in an hreta ani Komodo dragon ti hi aram samhing pa ngai ani a Varanus komodoensis ti chu a scientific name alonita ani chu chulai hmuna chengte chuan ora antithung Komodo dragon te hi khovela lizard lai king lai tel tangkong kan tiang chi te zinga alian ber le rit ber an ni a Indonesia thliar kar tlem te Komodo Island Rinca Island Flores Island le Gilimotang Island atanga ronji chuak an ni zu vela anda le zirchian tura anda ti lo chu khovel hmun danga a om velo Komodo dragon te hi an lian thei hle a an taksa seizong hi an chi patanga an mei mor thlenga te in metar thum fit som vel zeta sei ni in kezi za som thum panga chonga rit an ni thei bok tin mihring enkol te hi kumsom ni atanga kumsom thum thleng an dam theya mithiam te chuan kumsom nga atanga kumsom ruk thleng po an dam thei an ring an taksa khol ro pui tak chanchin an rim hriat na Komodo dragon te hi an dang lam hle a rim hriat nan an hnar hmang lovin an lei an hmang te daya an hnar hi chu thok nan bak an hmang lo ani ome an lei hi rul te ang boka te sei zet mai a hmor kak ve bok ani hetia akha to ka an lei sei tak an chhuah zeu hian boruak ka rim om sense particle kha an lei hmor ka khan a beta an lei an ti lu le hnu chuan an dang chunglama Jacobson's organ khan lodong songin an thluaka avathona an thluak chuan engrim nge alo thliar ta thin ani he an lei hmanga an rim hriat na hi a chak hle a thibeng dana zirin kilometer li atanga kilometer som pakhat dona hla a om sathi troi rim po an hre theya sa troi rim mai ni lo sahliam thisen chuak na sa thisen thang rim po an hre chak em bok hetia an kalpa a an thlek buk buka lei an chhuah zeu hian rim an zong renga an mani se baka sahliam le thi troi rim an hriat fu to chuan mihring hriat tham lo boruak ka rim chambang molecules te chu an lei hmang chuan an chui tangat ngat thina man hmo ho lovin an chuya nikhat atanga nili don po an chui mai thin ani an lei Komodo dragon te hian
an lei hi rim hriat nan chau an hmang lova an dam khaw chuan atan an hmang tangkai hle ama sabera chuan in hriat pawh nan an hmang ui le vok kan soi to ang bok khan komodo dragon te pawh hian pheromones an hre theia an che vela nung cha om rim kha an lei mor hmangin an lo hip khoma Jacobson's organ hmang khan an bul hnai ami kha apui tling nge ani anote apa nge ani anu nge nia an mel ma zo ti thlengin an hrathang thei ani kopui tur zonnan apa chuan alei mor hmangin anurim azonga an zun le ek rim atangin azong boka awa mu hnuwa po apa chuan anu chu a han liak kwal zau zawa he alei hmang hian anu chu a in pem ti thlengin a hriat sak thei mun hma le chevel hriat nan thilro pui tak pakhat chu kong chin zon nan an lei an hmang thei hi ani an lei kak hi akak satlia lova akak dinglam le veilam hi khoilam nge zo tur an hriat na ani thil rim hrim hrim hi hun rei tak chung boruaka acham bang ve a hetia kalbuk buk chunga lei an chhuah zau zau hian an chipui rim ani emo an sa chui rim emo kha an lei kak veilam zokin adon tam chuan veilama kal tur ti an hre theia dinglamin adon tam chuan dinglam pan tur ti an hre thiam mai zel chevel om dan hriat na environmental sensing hetia akha to ka an lei an chhuah hian an chevel boruak in thlak danglam kha boruaka chemical particles an lia khom atangin an hre theia tin boruaka ramsadang rim om liam thisen chuak rim tui hu om zat le kopui zonna rim pheromones thlengin fia takin an hre theia an hmazona thil reng reng chu map angin an thluaka khan alo lang zung zung thin ani aro pui danglam hle an mit komodo dragon te hi chhunlama chawzong chi diurnal animal an ni a chhunlama chuan an mit hi a fia thokata fit zakwa vela thil che po fia takin an hmu thei ani an mit hrim hrim hi thil che hmuchak tura duan ani a thil che chu hmuchak viau ma se ramsadang chemang lova tlamual mual ang chi ero an hmuchak lo hle thung tin rong hi azat chia chu hriat thei lo ma se mihring te hmu ang rong hi chu an hu ve thei ni in mithiam te chuan an soya a sen a hring le a pawl te hi an hu fia zual ani ome zanlam ero an mit hi a fia lo hle a wa chhuwa po an wak chuak mang meu lo an chuak ani po in an mit a in an lei an hmang tangkai zawk dai ani an beng hi a chak lo hle a rithum rizoi le risin te hi an hre chak lo hle ma se poimawna deuh anei ran ramsa le mihring te hian kan beng hi balance siam nan kan lo hmang alo ni a komodo dragon po hian mun khok rok le rual rem lova an tluk khut khut lo nan an beng hi balance siam nan an hmang tangkai em em ani an vun phuhlip kan ti bok hi man laya indomi sipaiten an hak thin thir kor ang mai kha ani a achar tha a char viawe ti lo chuan a chor le thei fu si he an vun bol hrup chunga hian ru te tak te te changtha tak tak a oma chu osteoderms an ti chu ru te reuh te te chu an lu atanga an mei mor thlengin a in phum chuak veka hei hi ramsadang laka an in hum himna ani pakhat bok amai ro chu komodo dragon no te hian kumli vel an ni hma chuan he ru hi an nei ve lova chu wangin an sahim nan thingkung an bel thin kumli an tlin hnu chuan zoi zoi in aron in siam ve tana leilama an khosa tan ve ta thin ani thilmak le ropui em em mai chu an vun hmanga lumna an hip khom dan hi ani komodo dragon te hi cold blooded ramsa an ni a om zia chu mani a lumna nei ve lo an ni chu wang chuan nisa an mamo a zing alo ni a ni a chhuah phat atangin nilum an ai ngat ngat angai thin chu tianga nisa a anom chuan he an vuna thilbol thlia thlia dum hal mai hian solar plate ang mai in na athoka nilum chu alo hip khoma alo khol boka
an ko chung thlenga 40 degrees Celsius vel ani nu chuan battery charge thar ang main na athoka an khomu aron fia chawa an tha aron za a tichuan chozongin an chuak thei chau thin ani hei hi han soi thui dewila mihring te hi warm blooded mania lumna nei kan ni a kan ko chung hi 37 degrees Celsius vela lum reng tura ngai kan ni chutianga kan ko chung alum reng awang chuan zan lama po ni se kan taksa kholin na athok reng theya kan chupai troi thlengin boina kan nei lem lo Komodo dragon te ero lumna nei ve lo an ni miau awangin khua avo a an taksa in lumna anei tlem chuan an tha a thuma an harwang lova chuwang chuan zan lama cho an zong ngai lo reng ani tin hetia khua avo a an taksa in lumna atlak cham chuan an pumpui po in na athok tha thei lova cho apai troi muanga thil an ei hrom hronen pumpuin apai troi dan pa ngai ni lova bacteria wanga an ko chunga a troi kha an hlau em a chuwang chuan ni alo chhuwa vele du tho emin nilum an ai tangat ngat thin Komodo dragon tetana hun hri omle harsa ber chu furlai hi ani renga ni a chuak thalova an taksa in lumna atla cham thin ma se siam tu hian aduang thiam khopa heng hun harsa a andam kho chuanan hian an nun phung an thlak thiama mun hul le hima puk le lung hnoya te tomin tha an man tlem theidan tur berin an tombova hibernation angdevin an mutam boka an taksa mamo tha an ti tlemin furlai hi chuan an taksa in apai threi thei tok turin chopo an ei tlem deuh thin reng ani ni alo chhuwa vele du tho emin nilum chu an aya an du tok an ai hnu chuan zan alo ni huna emo khua adur le emo hun natan reitak chung an taksa alum theinan he an vun hian phui takin alo tuam thina chutiang ani awang chuan cold blooded ramsa te hian lumna an mamo bika than po an nei ve lo reng ani heng ba ka hian he an vun bol hrup mai hi lungkar le hling hmun vela venghim tu ani boka arong uk khui mai te hi ramsadangin an hmu zung lo nana venghim tu ani tel bok an tur Komodo dragon te hian tur chak tak an neya he an tur hi an khabe hnuaya omin venom gland an ti hi paruk lai an nei an tur thun dan hi rul te ang ani lova rul hian mi achuk hian atur chu a hmawa kotero te om atangin athun thina Komodo dragon te ero chuan an hanni kar atangin an thun thung he an tur thun dan hi bite and pull an ti a sa an vase hian an lu an thinga an petin an phi zui boka an ha hriam tak mang khan an sa se chu an ti sakak zau thei tur berin an se a chutia an se pa chuan an ha le hanni kar atangin tur an ti chuaka atam theiang ber an thun thin ani he an tur hi chemical chinga vel zet in pol ani a chung te chu natriuretic peptides toxin chikhat blood pressure timuang theitu kallikrein enzyme chikhat thisen khang tur ti boi theitu type 3 phospholipase A2 ti sa ti chia a ti vung tu crips thatrui nerve ti boi theitu avid peptides a sena bora thazam ti zoi theile ti zeng paralyze theitu te hi an ni he an tur hi achak khat hle a sa an se hian an se atanga minute som chungin na pain na satak asiama minute som thum hnuwa blood pressure niama wangin an zoi tana darkar khat emo aliam le hnu chuan an thidang tlang pui to thin salian le tur chhel deuh abikin loi kan tiang chia ero chuan ni thum atanga ni ruk dona te athok chau thin thung mak deuh chu he an tur hi an hove mi lo thung Komodo dragon te hi anin sualin anin se ve thova se ruala tur chuak chi an ni awangin tur po thun ve thoma se mithiam te chuan an thisena hian an tur do le theitu a omni in an soi tun thleng hian Smithsonian's National Zoo chuan
an thi sen hi ala zir chiang renga an thi sena hian antibodies thatak a om ti po an mu chuak to a hei hi mishinga man thei anin be sei hle nge ani an ha le an se nat dan komodo dragon te hi an se ana lem lova se nat zonga te chuan somthum atanga somli psi vel chau an ni a mishing te hi za somnga atanga za somruk psi vel kan ni an se hi na lo ma se an ha hi a hriama tur an nei miaw awangin an se hi a lo om hle thung an mei ringot po hi a lo ro pui hle an mei hi thahrui ru le thau in hlom khom ani a an vun a char nen a ru in a khal tha hle he an mei ru tak hi mel malaka an in ven na le an chozon na pakhat ani bok an mei hem hi ana hle a mithiam te chuan mihring ngal ru po olsam takin a votliak thein an ring sakhi le vok tiang chi hi chu olsam takin a vothu top thei ani tin an mei hi an balance didik tu ani a tuya chak taka an hleuh theina na puitu ani bok chung zong aya poimo le chu heng liking tangkong le ok e kan tiang chi te hian an meya hian thau an khol khom theya a ma a kan seito nisa an don that lo hun lai eitur an zon that thei lo hun lai fur lai khan he an meya thau an khol khom hi an taksamamo protein atan an mang theya hei wang hian fur lai chuan eitur mumu mal lo ma se rei tak chotel lovin an khosa thei ani an pumpui chakdan acid chakdan te na tongkam pH level hi chemistry a chuan a hniama piang a chaka mihring pumpuya acid hi pH level 1.5 atanga 3.5 ani a komodo dragon te hi pH level 1.5 atanga 2 vel ani thung a number hi a in hnai hle na a chakdan a in thlawin pumpui acid kan in pai tam hle hle ani hei wang hian komodo dragon te hian thil an ei hrom hro thei hle a an ei top thei hle bok heng sathi troi an eya nana hrik om lo ti hlum tur le saru hrol pui an ei po a lo pai troi thei tur hian an pumpui acid hi a chak tha em mai ani komodo dragon te hi ramsaro pui tak an lo ni a an taksa khol chanchin chau po thui tak sei tur a om tunatan chuan kan du to kanga an nun phung le zethan khat te video hranin kan siam le don nia ilo ngai thlak awangin kan lawma thil ngainom tak tak kan sei zel don nia